Invayin Baile Veku Betil to the Heaven Episode 4 kan tring le ta jan le nga lang o Zao yan chuan azung bun chunga a master aum thu chu ashila zun chuan lo oi sak du lovin kepo kabeng be chunga ka master aum ti in nui ti sia devin asoya ti chuan atelaya khi apek wangin zao yan chu lom thu ashilen hanua zao chuan zao yan chu kovin lelevan in sualna lak na chan chu an zot vela chu mei ba ka achan ve chu solel an gol thu a soibok zao yan chuan ka master na turin minti a hantia apa chuan ama swal turin alo ti a zao yan chuan a khoi leng to pa apa chuan a master omna chu azota zao yanan ashil chu tu man hena soilau turin apa chuan alo khap fata zianan alu tu te chuan ram hnuai balrang an ngaya rulin chuan bets apechova in meditate nan a mangthe ani thule leader havin kan lo en rengang chu atia an chan chia ti chuan mi pakhat lo thal ngal topin an boy som ngala hotian omna an zota a in thiar thu in a changa ani po mi chuan an man ngala mi pakhat hian alo beya linzuwa le zawian chuan an beilen ngala hotian chu bits lak sak an tuma zawian te chuan an bei som ngal zat bok an chan ti chuan zana meilum an aya zawian chu loading chuakin idea ania an thil shat le thiamte chu a han zot vela hotian chuan a shat chu lo soin ama saber chu khi martial art an thiam vak lawa adot tu nen mase ato perle adot tu hi in swal thiam tak ni in bets midang an lo lak sak teu to thu ashila damdoi athiam thu asoi zum ngal zat bok linzuwa chuan monster atha teu to thu le thangkam athiam thu alo soi ve am zun ere zawian chuan miswal che dan chu lo thi thain sa an empty chuan linzuwa chuan lo kengin atui thu chuan alo soya an tran chuak ho ti chuan miswal ho chuan eyan tum an lo chuak chu zawian chuan alo okvat an hnuaiah chuan mei chemin an sa an nei don thu chuan an vo fiama an ni la in anti tak tak emoti in an bet sanga chu an pe a zawian ti chuan thinga phuarin an kalsana ato per to tu ti chuan an lo hmuwa bai chen anti chuan thumno alo dil ngala pathumna le panina ti to meang pathumna le panina chuan en tha in zawian ti chuan pa an lo chhum ni in an tem chin chu tui an ti hle mai pathumna le panina ti chuan an ei ve chak wangin an va chuaka panina chuan tem chin atum chu an lo nuya pathumna ti chuan an tem chin ti chuan pathina po alo phi ve chenga pathumna ti chu an thi dang veka zawian chuan damdoi alo tel man ni in anuwa chuan an phuar le ta a zawian chuan hotian amel ta chumi zuwa hojia chumi zuwa aunau chun area mel zongkhum tur thuin asoi som ngal zat bok pathumna te chuan an lo thema tui chuan aleya sianan shwai tu lelfa pa chuan dan le tun alo puanga adan adang auk bok pathumna le pathina te kha an lo huwa chuti lai mek chuan zawian na tipon palina chu an khenga kunge zianan kalna kong ti in an zota palina chuan an bet chu pe a ati nat lo tur thu asoya ran chiat an tum chu atitang tavek
zau yan tiam lo chu zau yan chu apu pula kalin atop ta mathaya bung som pani chang sum thum pasari ithu chuan thiam achantir rang chia ithu vek chuan thiam lo achantir bok tong che sin ati a